Keimah Thingtlang Nula, Season 2, Episode 33, Ziaktu Angel Pops. Ka pi Bin la Dari dawr lama min chhukpui chu a tum lawk ni miah lovin min tlukpui a, thawm pawh kan chhuah hman lo. Sangkhum! Ka ti tuar ringawt a, kawng chhukah na nana chuan hreh viau mai la kan lum lo thei si lo, kan tluk dan phei chu sawi pawh ka sawi thiam lo. Invuan ding lo mai la ka lum thui teh chiam lo va, Sangkhum a thawm pawh ka hria. Ka bal vek! A ti vin hlur a, rem ka la mi vang vek! A ti thul. Khawngaih ka pheikhawk khing vin deuh a tih chuan amah ai vin hian ka dawlh ka lo ti a, thin a rim hlur mai. Amah leh pheikhawk phei chu ka hmu lo hrim hrim a, ka ke na bawk si, ka phone awmna ipte chu a hruiah ka la hum hram hram a, ka thlan vek a, kalkawngah hian bawlhhlawh tawih thei an paih emaw tih tur khawpin ka rim chhe huam bawk. Pu Sawia bawlhhlawh paih tumin a thlauh then leh teuh tawh niang chu, kalkawng kha a nal vek alawm, ka pheikhawk ka la thawl zui, Sangkhuman a rawn ti hluk hluk a, amah pawh ka hmu thei tawh a. Thawh ka tum ve mek chu dim lo deuhin min lo pawt a, I tlu leng e, a ti tak nain ka kawngte ka herh tel tawhin ka hria, awi kei chu ka dam chhuah zawh pawh ka ring lo a na sup sup mai. Ka ke ka ulh te chuan min dim ve ta che, ti tau chunga min puak vang a nih kha min tlukpui. Hei ai hian kawng hi chhuk phei sela chu kan lum hlum lo ang tih tunge sawi thei? Thinrim deuha ka tih chuan Keiman a lo ti a. Hei ai kawng chhukah ka paw peih teuh lo mai che, a ti leh kher a. Ka nuih hum hum chu Pu Sawite bawlhhlawh phei chu bawlhhlawh thei bik ropui si, awi ka inten tih pahin ka inhnim a, ka uih teng vek tawh. Ka taksa hi na lo lai awm lo reng reng, ka ke phei chu na tawh tak a ni. I phone phawrh la ka pheikhawk zawng ve thung rawh, ka thlauh daih alawm. Ka ti a, ka na lutuk chu ka thu leh hnawk a. Sangkhuma pawn min hnial zui lovin ka pheikhawk chu zawng ve mai a, a fimkhur tawh khawp mai. Remkalam, thu tak deuh a tih pahin a che chu tawp chawt a, phone eng chuan ka mut tawpna lai kha chhun uluk bik a. Enge, ka ke nat zia hi, zawng vat la chhuk ang, tih pa leia ka thu rem chu. Nichin a i lo awmna lai hi lung nuai nuai mai, chawhmeh lung nge ka hre lo, hei an vak nuai nuai mai ka rap lutuk, a tih rual chuan ka za chhuak nghal vek. I kawr chhungah te khan an lut angem le, helai velah hian i mu nuai sia, a ti leh chiah chu. Ka duh thei lo, tih pahin nula pui si leiah ka mu leh tawp a, kan tal tak tak mai a nih kha. An thi em rawn en teh, ui ka rap lutuk, rawn kal vat ta che. Ka ti tuar tuar a, ka thil hlauh ber pawl a ni bawk a, balh leh mawi lo pawh ka sawi thei lo, na pawh ka hre lo, ka hlau a ka za ni tawp mai. A phone chu thim zawk a eng leh pup a, nui vak vak chunga thla ka la a tih takah chuan ka tal kual vel chu ka tawp chat a, ngati nge maw tih der theia ka awm ziah ni, thinrim ngaihna pawh ka hre lo. Pangang leh kaihhnawih hrim hrim ka hlau va, miin Pu Sawia te bawlhhlawh lung zian ti bawk a, Sangkhum an tawlh thluin min lumpui kher bawk si, min la tih der zui a, tun tumah kher kher hi chuan a ka inti lova dem pawh ka indem lo, loh nei zawng zawngah pangang hlau hi kan talna ber thin miau a ni. Hm, i duh leh nui rawh, kei chu i fiamthu khan ka ta ti chhuak, ka thin a rim thaks ka chau bawk si. Ka ti hlak hlak a, a inthiam lo deuh aniang a nui tawp hmak a. Ka tihpalh, i phun peih em a ka fiam che nih kha, tih pahin ka tho tur chu min lo pui a. In pian thar theih nan theih tawp ka chhuah a, zanin pawh ka inkhawm pui hram hram che a, gospel camping atangin i chhuak chiah a, a hmeichhia zawk leh tal nawk nawk khawpin min tih der nghal a, ka pilh hrup ang. Ka ti a, ka lungawi loh zia hriain ka pheikhawk a zawn chhunzawm leh a. Ka hmu zo lo, kan tlukna lai velah khan a ni maithei, nakinah ka pu hmeh en nen ka zawng leh mai ang, chhuk phawt ang, a ti a. Fimkhur deuhin min hruai thla a, min biak pawn ka chhang lo, ka be peih lo reng reng. Ka samin ka nghawng a zar ringawt te chuan ka tuai nghal vut zel a, a lung a ti kher a, ka uang pawh ti se ka hlau laklawh vek tawh. Engtin nge kan tluk theih le? Kan la tawlh thui em em zui a, Pu Sawia hi naktukah tha deuh a hrilh ngai ni, a ti leh a. Ka ke chu na lo se ka tawlh ve lovang, lum pawh ka lum lovang. Ka lo ti a, nghet deuhin ka ipte hrui ka vuan a. Ka pi bin la dari dawr chhunga kan lut chiah chu in va uih ve, a lo ti heu mai. Ngawi renga kan thu chu min en vang vangin in va bal ve, a ti leh a. Thil awm dan ka sawi chu, hei vang hi lawm in thian ho ah nangmah chiah in kawppui la neih loh Sangkhum, a ti a, ngei hmel deuhin a en pah a. I mawl dawn pawn a hun leh hmun hre rawh, tih pahin Sangkhuma inrin loh laiin a hmaiah a kuva uih ken laiin a nawr nawk a. Sangkhuma lo phu zawkin a hnar a tuai vut a, engmah sawi ngam lo thung. A rukin ka lo nui a, nawr leh mah se ka chhan lo vang. Hmeichhia zawk i tlukpui te chuan thupha chawi sawk sawk ta che. Pu Sawia bawlhhlawh paih tur lah hi kan inkal kawngah kher a kal a, khawvar rual a tihfai ngei ngei a ngai nih chu. Keini ang phei chu tlui la kan insawhna viau ang. Sangkhum a mawl leh lutuk hi chu hetiang chuan tunge dung che? a ti hlaih hlaih a. An la awm ve mai ang, tiin Sangkhuma kun ngul a. Inchhungah hriak chu va la rawh, tih leh kuva chehna tin a rual a. Sangkhuma pawh tho nghal vatin dawr atangin a tlan chhuak nghal a. Nang pawh finfiah phawt lovin leiah tal ngawt mah ta che, a tih leh chuan. Ka hnung a za nghal vek alawm, ka ti a, pang ka hlauh zia hriain min hauh zawm duh bik lo. Kha hriak chu, a tih hnuah, Remkalami pheikhawk ka zawng dawn, ti lehin Sangkhuma chu kal leh nghal a. Fiamthu hun leh hmun pawh hre lo, a thluak hi letling zawngin a vir a, ka pi bin Ladari chuan a la ti hlak hlak a. Chutah thutthleng hniamah rawn thu thlain, Khawmawi ke chu! a ti leh a. A mal chunga ka dah rualin pawnchhiin a hrufai thuak thuak a. Chiang deuhin a en a khawih vel a. A na dawn a nia, nang pawh hi naupan lai tang tawhin tluk khut khut i ching leh lutuk a, a ti a. Hriaka hnuaia zu chiah chu na ngei mai, min hauh hlavin ka au ngam bawk si lo. Invuan bet tlat chungin ka hmui ka pet chang chang a. Naktuah Kalvari zut tir rawh, a tih hnu chuan a khawih dim deuh a. A rei hnuah phei chuan chul dem dem pahin, Pasal nei ve tawh ta che rem mawi, a ti a. Pasal ka neih daihin engtin nge in awm ang? Fiamthua ka tih chuan, Kan awm thei mai ang. Enteh e, Kalvari pute hian sawi ngai lovin thla tin ni pu damdawi min lo thawn ziah a, pawisa phut tawh ngai lo, hlim hmel tak hian a ti a. Hmeichhia chu pasal nei turin nia, kan khua angah phei chuan senior nin hlawh hma si. Keimahni vanga pasal neiin hreh chuan inkhawtlai zel dawn a nia. Min ngaihtuah lo la, khawi hmunah pawh awm ula tunlaiah chuan ral atangin a inpuih char char theih tawh, a ti dap dap a. Ka cho sual palang tih ka hlau, ka tih leh chuan hringnun ai cho sual awlsam a awm lo. Mihring te hian a ngai reng kan awm dawn emaw tih chang kan nei thin a, chutiang chuan ngaihtuah loh tur. Mi chunga thleng ang hi kan chungah la thleng ve thei tih hriat tur a ni a, kan hmel a mawi reng lova, hun tha kan nei reng ngai lo. Hringnun hi cho sual a nih vaih chuan inchhir reng rengin hun i hmang mai ang. Cho lo la, hringnun inher danglam dan hi uluk deuhin zir chiang rawh, a ti teh duah a. Kan kum a upa tawh a, vanduaina te intawk a nih loh chuan nangni ai hmaah kan kal ngei ngei dawn. Pasal nei tura duan in nih chuan rilru nuam takin nei mai rawh u. Kei pawn pasal ka nei a, tar ka nih thlengin pu nen kan awm dun hi. Min ngaihtuah zel a nih chuan khua tlai mai dawn a nia, tih leiin ka ke chu chhuatah dim deuhin a nghat a. Pathian ruat dan a nia, kan ngaihtuahawm bik nang, Pathianin min enkawl mai dawn alawm, tih pahin a chhuak a. A kut a sil aniang kut thuh hluamin a lo lut leh a. Hringnun hi ho a, i cho sual phei chuan ho deuhin i ral mai ang, a tih chuan kei tak ngial pawhin thui deuh ka ngaihtuah ve pha alawm le. Zira hi neih tum tlat rawh, a ni angin a duh ve che hi vannei a nia aw, in chanchin hria piangin vannei an ti che nia, a tih leh chuan. Oi tu tu ngei lo hrilh leh tawh a, ka ti hluai a. Ka hrilh aw zawng lo, i nu nena kan titi laiin thenawm nu awm ve a, tunah chuan kawmchhak te pawhin an hre tawh. Chu mai bakah, a lo zin hian a lo leng zuk zuk tin hre fur alawm, thenawm te tukverh hi mit angah ngai rawh, a ti duah a. A ru kan sawi vanga min chhaih lo mai mai an nih dawn chu, lar hat se chu min chhaih sup sup tawh ang. Midang awm lai em em chuan ka nu nen pawh insum ve tur cheu lawm, ka tih leh chuan titi kal lai midang lo luh vanga chawlh daih a mawi hleinem, a ti a. Kei chu langsar deuh a ngaihzawng nei chi ka ni lo, tu pawn min ngam tlakin a nihna bak bakin min chhaih ziah a, zah der reng a ngai. Haw hun dawnah chiah Sangkhuma lo lut a, ka pheikhawk chu polythene ah khain min kai tho va, inkai dat dat mai la kan inthlen hma zawng kan inhau tho va, inchhung ka lut chiah chu ka nuna silipar in min lo vawm lo chauh a ni. Tu inkhawm bang man uih hum hum ngai lo, mi ngaiah nulei ni tawh leh nghal a, hetiang te chuan tuman pangai hmuin an hmu ve thei lo ang che, a ti hlak hlak a. Ka ke nat miau vangin inbualna tur tui min lum sak tho va. Thut pawh thu dun suh u, pakhat chauh pawh tih tawh nak alai min thut dun phei chuan inrim a na lutuk, a ti leh khar khar a, a ke na lo zawk Sangkhuma thu hrang a, ka pa nen rei lo ten ti ti hnuah min haw san a. Sangkhuma lah hi nin hmu piangin eizawnna mumal a duh thu sawi ve mual mual zel a, tia ka inbual dawn lai ka pa thusawi chu ka hre vuai vuai a, ka bulah pawh ka upa tial tial a eizawnna mumal ka nei lo hi hreawm ka ti tial tial a ti ve ngei tawh a. Naupan lai atangin puitlingin thu tha min hrilh a, puitlin hnua dikzia kan hre chauh a, a tam zawk chu kan tlai duai zel thin reng a ni. Ka mut hmain ka nuin, I ke kha tuam rawh, tih pahin ke tuamna min pe a, a vung tawh a na zek leh nghal. Ka tuam fel thlap hnuah mut hmunah phone ka khawih ve hman chauh a. Ka inkhawm dawn vangin ri lovin ka dah ve ngei a, kan tlu sual zui leh bawk si, U Zirbawnga'n min lo biak a tum nasa ngei mai. Kalvari hnena zingah lo kal rawh ka ke ka ulh tia message ka thawn te te hnuah U Zirbawnga chu ka call a, a tih dan atang hian kan inngaizawng leh tawh niang. Mi zawng zawngin min duhpui a, ka rilru la pe tak tak thei lo mai la pawi ka ti tawh lem lo. Phone i va har ve, a rawn ti nghal a. Chanchin te ka hrilh hnuah Sangkhuma hi a, a ti deuh hmuk a. Chutah dam deuh zawk hian a la na em? a ti leh a. Na e, ka nu ke tuamna hluin ka tuam hlauh zawk a, a nat dan hi kal rai rai mai ni. Ka tih chuan thawhtan ni a lo kal ka tum a, ke tuamna thar ka lo keng ang, a rawn ti leh thut tawh a. Thawhtan ni ni leh vat dawn a, na neih lai ber kher chuan ka hmu chak zawk zawk lo asin mawle. Nutei hmu ngai em? Ka ti ta daih a. Hmu ngai e, vawiinah pawh lo kal. Intih pa ka tum lutuk a ka rilru pa dawn tanin ka hria tia, bialpa tur ka lo zawnpui ang che ka tih kha, a ti a. Eng emaw hi khawih ri ruk ruk reng a. Eng i ti a? Ka tih chuan i thil tur ka pek, a ti then a. Eng ka thil tur? Ka tih lahin ka sawiin i hmuh hun a i phu zawk thei nang, a ti bawk si. Mi ke nat lai lai lo in tih phut tum tlat te chu a. Lungawi lo deuh hian ka ti a. I ke in i phu dawn hleinem, taka remsial, eng ei duh ber, a ti tha leh a. Aw ka thil tur i pek mek a ni lawm ni? Ka lo ti a. Pek mek e, hriat ve hrim hrim atan eng ei duh ber, a tih leh chuan. Duh ber ka nei lo niang sawi chat tur ka hre lo, min zawt tho si kei lah ka na thum a, ka mu dawn. Ka tih ve leh, nang chu ni la u zirbawnga ka ti ang, a lo ti a. I bawng ti in hre tawh ni maw? Ka ti a, a duh lo lutuk chu ka nuihpui vak vak a. Tun hma, amah ka duh tak tak laia thla ka lak ruk sak ho ka en a, kena chung chung ka bawk khup thlawp mai. Kan pahnih pawhin thla kan lo la dun nasa a, ka sam tawi lai kha ni nghe nghe a, ka tum hmuk a, U Zira pawh tawi te chauhin a nui. Ka sam chu lai taka inthen phawkin a thei thei ka benga inzep a, ka meng kul bawk si. U Zira lah, ka peih lo e tih zawh hnua ka bula rawn ding ve mai mai ang. Ka ti lian vak a, ka enna lam pawh en lovin hmun dang a en daih a, ka inrem leh rem lovin a jacket ip te ah ka zen a. Kan van inngeih loh hmel, ka tih hnuah thlalak chu mah thawn ve in. Heng hun lai hian min la duh lo ni maw? Ka ti a, a rei ve tawhin khang hun lai khan nitin thil thar kan tawng bawk si a, hriat vek sen pawh ni tawh lo. Ka hrawk kha en rawh, a bak ka sawi peih lo, a rawn tih hnuah, Duh ru e, a rawn ti leh a. I hmel chhiat zia hi, ti leh in nui lem tam deuh min lo thawn a. Lawm lo hle mai la hrawk chu ka en chiang tho va, engmah ka hmu lo ka tih chuan, Phone vela te nen park ah engemaw kan ruih ni kha, ka hrawk bawk i khalh nasat kha, a rawn ti chu ka ip ve chawi mai. U Zir, i hrawk bawk hi van theng reng aiin a mawi zawk, hrawk bawk Galaxy i tih kha, a ti leh a. Ka in ve nih chuan engmah ka hre tawh lo tawp ang. Ka thiante la in ka zah hlauin min hrilh hauh lo ang a, sual kan tum ve thin lai kha ni tih chu ka hre mai. I hriat zawng zawng hi sawi thin suh, ka ti leh hnuhnawh a. A dang min lo thawn leh teh, a tih chuan la nei teuh mai la ka phal tawh lo. I sam tawi lai hian kan hlim zawk, i sam kha tan leh rawh, a ti thul. I sam a sei rilru lian sawt, a tih te chuan chhan enah pawh ka en tawh lo va, thlalak hlui en chuan lung a leng veng veng thei. Kan tun hma nun, kan thian ho nun dan thin zawng zawng te kha ka ngai a, u rin chut a hret hrut thiang Kalvari hi la nei thawt thawt lo se tha tur, a chut ber a che rang ber a. Kei lah nulat laiin ka duh ber ka ngaiin min thihsan daih a, a thihna rei tawh nen rilru hi la dam thei chuang lo. U Zirbawnga nena kan thlalak bawk ka en leh a, a hrawk bawk Galaxy te chu ka en chiang bik a. Lamkhuang mu chu dawlh se hrawk bawk a phir dawn a nih hi. Ka tih rilruk laiin thlalak min lo thawn ve a, Aizawla ka awm lai mi ni thung. Mipa hmeltha dang hmu leh ta lai rilru danglam leng em? a rawn tih chuan, Ka nei duh che ti tai la engtin ngei tih ang? ka lo ti daih a. Palai tura hualsa ka nei a ka kai tho nghal a ni mai, a rawn ti a. Mipa hmeltha dang vang mai mai a danglam tur chu ni la, ka danglam na rei tawh ang. Sap leh khawchhak lam hmeltha ho ai pawn ka dah sang zawk che aw. Mipa hmeltha satliah vanga danglam ka ni lo, nang pawi dik vek bik loh kha, ka tih chuan, Umm, sawi tawh lovang, a rawn ti a. Aizawla kan thlalak chu, ka sam tawi lai kan thlalak ai ngawt chuan a nalh deuh zawk a. Nei tai la kan chhi hi ngaihtuah daih ang em tih te rilru ah a awm a, ka pi bin la dar ila innei turin min ti reng a. Mipa te hi nupui an neih hnu hian an danglam ve thin an ti bawk si, hmeichhe tana rilru hahna tur han tam bik zia hi chu aw. Zingah naupa chungin Kalvari rawn lang hlawl a, Ka zut thiam vak lo ka tih ziah kha, ti chungin Dawnfua a dah thla a, thlenga vaihlo leh lehkha chu chhuatah a darh nghal chuai mai. Nang hi chu awi harh dan em em hi, khawlum lai phei chuan zin vang vang zel la tha ang, tih pahin ka nun a chhar nghal mawlh mawlh a. A taksa te ka khawih chhin teh, Pathian zarah chaw ei tui lo a nei ve ngai lo va, a sa tha lutuk a sak tlat mai a ni, Kalvariin a tih chuan Dawnfu chu ka en a. Naupang te in i lo sek ange aw, ka ten che ni mai, ka ti a. Ka nu erawh chuan a taksa chu chul thuak a, Bawnghnute leh chhang ka peng che aw, i theih chhung i ei dawn nia, a ti sauh sauh va. Kalvarin ka kena lai khawih chiah chu na lutuk a, kan inngam tlak bawk si samah ka ṭham nghal chawt a. Sangkhuma pawh fimkhur ve ṭhin tur alawm, nang la remna lai piang a i tlua ka hne lutuk che u, a ti hlak hlak a. A nat apiangin a samah ka ṭham a, thle bar chungin ka ke chu min khawih sak tho va. Hetiang a nih te chuan zanah pawh inkhawm thei tawh nang, U Zirbawng lo kal a tum a, a tam thei ang ber inkhawm la ka ti sin le, a ti hlak hlak a. Tun hma tang tawhin Kalvari hi chu kei aiin a thin a chhe daih zawk. Khatiang te i tih, i pi bin la dari te chuan zir thianghlim a tia sin, a la fel vak chuang lo em ni? Ka nun a tih chuan kan thian dunin kan inen hauh va, a daw he mai, Kalvari-in a ti sap a. Engmawi sawi? Ka nun a tih chuan, Fel e, fel teh reng mai, Kolasib ho chuan zir thianghlim an ti vek alawm, a ti zung zung a. I rilruin ka uang a ti rawh, zawi tein ka lo ti ve a. Mi tam tak u zir bawng a hrechiang intin awm a, ka pi bin la dari lo chuan zir thianghlim an ti ngai lo. Ka nun a duh loh a hlauh lutukna lamah a nihna bak bakin a sawi ti hriat reng, Tarsi hi rilru chak reuh a nia aw. Kalvariin min kaiin bathlarah kan thu chhuak a, Naktuk Pathian ni ni leh nghal a sangkhuma hi ka ngei ngawt mai, a ti leh thin a, kan hau ngam lo ve ve thung. Enteh my friend, ka pi Bin la Dari leh U Zirbawnga hian eng inzawmna ngen nei ang le? Englai pawh puitu zawk pawh min fak ngai lo a nia, kan Kolasib tlangval lah zir thianghlim a ti der tawh bawk sia. Ka tih chuan U Zirbawnga hian a lo vo a ni lo maw? a ti leh tawh a. Zir thianghlim a tih tur em chu ni lo mahse tar chak tawh lo vo khur khur chi ni lo. A nihna bak bakin i hmu sual a, min duhpui ngai lo reng reng. Ka tih chuan a nui vak a, U Zirbawnga'n thil min pek hunah chiah ka phu dawn emaw ka tih laiin ka uang a nih kha, ka pasal a cut em a, U Zirbawnga hian u Rinchuta aiin ka pi duat thiam zawk. A tlawh peih a, besawm peih a, tunah pawh ka lo kal anga Remsiali nen vawkin kan thawm tha chak ang che u tia lawm, a ti chu ka phu zawk mai. Eng a? Ka ti vak a, nur nang chunga min hlat pahin ka pi sawi dan a nih chu, a ti a. Ngatinge min sawi tel ve ringawt a, duh ber te vawkin sak tir tum te chu a, ka ke na tih hre reng sia. Ka tih zet hnuah. Ehe, nizana ka uih chung chunga ka pi bin la darin ka ke min lo hmeh sak kha, U Zirbawnga nen vawkin sa tura min duh vang a mi le? Ka tih chuan, Aniang, Sangkhuma leh phone vel a insawm ve dawn nia, a ti awlsam then a. Awi huat a very surprise thing, thingtlang nula mahni la bialpa nen em a vawkin sak chu vawi khat mah ka la ngaihtuah ngai lo. U Zirbawnga hmangaihna hi hraw mah mah a ni, hmangaihna hriam hrei chhawm dik tak a nih hi. Ka ti hlak hlak a. Mahse midang nei tawh suh, a hmangaih zia che ka hre tawh a, a cham chhung lek a vawkin sak chu pawi hlei nem. Kei pawh u Rinchuta a rin tur ka sak ve tho kha, kei phei chu belah ka mawng a tang a, bel chawpin huan mawngah ka lum daih kha hre reng rawh. Hnain han zo vang a, U Zirbawnga chuan a duat thiam dawn lutuk che, a malis bel hlung mai ang che, a ti kher a. U Rinchuta pawma tawkah chuan a zei ve tho alawm, ka tih chuan, Zei nang, min hnaia min en ve ren rawn a, thuthlum deuh a sawi beiseiin ka en let ve a, a ngawih vung vung hnuah lulian nu min ti daih a nia, ka tawrh chhel ziai ngaihtuah rawh, pasal tha deuh ka neih phah hi. U Zirbawnga hi nei la chu e, kei aiin nuam sa zawk dawn tih ka sawi ngam sak. Kolasib a kan haw changa chaw kan ei te hian U Rinchuta ai chuan U Zirbawnga'n min ngaihsak zawk thin. U Rinchuta chuan a ei tawp a, ka ban phak loh ho min suah rawh ka tih hian min suah a. U Zirbawnga te chu e, chaw ei belh leh rawh tih loh leh chawhmeh kha suak rawh ti reng a, chaw i hma lah in i ril a ṭam em a tia, chaw i khamah lah i puar em a tia, zingah te hian ka thawh hma ve chuan tho hma lo turin min ti ziah. Ka han sawi sel thin tak na a, Kolasib a kan haw chuan U Zirbawnga ka thlamuan pui ber zel, a ti bawrh bawrh a. A banah ka vuan a, amah ka en rual chuan min lo en ve a. My friend pasal neih ka chak tawh e! Ka ti chu thaw hawk mai. Nei mah la pawi lo, a tih chuan. A hma te khan ka tiang zawng khan min sawi phur pui ta che, i sawi chhe char char a bialnu nei ti reng a, ka rilru hi vanlaizawl ei thlawh kual tir rei lutuk alawm, ka lo ti a. Ka ngaihtuah vang che nih kha, tak takin rem ka lam, Maski hi engtikah mai nghak chhuak dawn lo, dawi hmanga thlarau i ko chhuak a i nei a nih ngawt loh chuan khawvel a i awm chhung hian i nei thei dawn lo. Chutiang chuan han ti chiah la chu khua atangin an hnawt chhuak vang vang bawk ang che. Sawi lo mah la i ngai tih chu ka hre reng a, mahse i upa ve zel a, a dam laiin ti khawp khan i ngaihtuah a, tunah chuan nangmah in ngaihtuah ve tawh rawh. Ka nula lai lain min ngaihtuah em em a, mahni in ngaihtuah hun tawh. Keimahni vanga hun thai hlo a, mahni ei tei rek rek reng chuan hrehawm kan ti dawn teh mai a nia. Nangmah in ngaihtuah phawt la, u zir bawng ana hmangaih zia che kan nupa pawhin kan hre tawh a, nei la, i duhzawng i tih duh pawhin a dang dawn lo che a, han nei fel phawt la, chumi hunah chuan min la ngaihtuah leh hlawm dawn nia, a ti malh malh a. Tunlai chu Sangkhuma hi nun a hlim lo riau a. Ka tih leh chuan, Aw, nangmah in ngaihtuah phawt la Sangkhuma chu kan la ngaihven leh zawk dawn nia. Hna pawh nei ila hmeichhia chu kan pasal te hian min ti zahawm leh zual a, pasal neih ngei ngei a ngai ti bur lo mai la nang chu hmangaih tui nei a, i chan nawn leh ka hlau, a ti a dik ve tho mai. A lo kal phawt sela awm dana ziring kan sawi leh dawn nia. Ka tih chuan a bu nghat a. Midang hi chu min en kan vek rih rawh, a ti leh hram a. Palai te lo kal ve rawi mai se chu ka u te pahnihin min nuih zat viau ang. Ka ke vangin inah ka tawm char char a, thawhtan zingah u Zirbawnga'n min lo biain, Inkhua ka rawn thleng har lo vang, ka rawn tlawh nghal ang che, ka ngai tawh che, a rawn ti a. Boruak tha lo a awm tawh lo ang chu tih nak a laiin tukṭhuan ei kham hnu lawk a feh tura ka pa chhuak chu darkar chanve hnu velah a rawn let leh a. Theihnghilh i nei a mi? Ka nun a lo tih chuan. Nei lo ve, Setanic Nikia bo a zawn tur an ti nih chu. Nizan pawh haw lo a, a thiante Naria kan inring a. A thiante ina kal tak loah chuan a nu leh pa ngai a tha ta lo va, a mipa ngai zan si lo va, khawtlang puih nan ngen a nih hmel, an rawn au vat ang, a ti a. Insiam ve mai tuma pindan lama ka bai phei auh auh chu ka nun, I pa kal dawn tho chuan kal ve lo mai rawh, i tlaw si intih nat belh ang, a ti a. Thalai zawng zawng deuh thawn thawk chhuak leh dawn a, hna tul an thulh phah leh ngei bawk ang a. Ka inthlahrung e, ka tih chuan, Nangmah kha buaipui ngai a awm chuan a inthlahrun awm leh zual dawn, i pa leh Sangkhuma ten lo sawi mai rawh se, a ti deuh tlat a. Bet lo deuhin ka thu leh a, Setanic Niki chu ka ngaihtuah ru hle bawk. Ruihhlo a sim duh si lo va, a thluak a buai tial tial emaw tih mai tur a nia. Mahse dawi em a, lo tlan bo ta pawh ni se kal hlat ngam ka ring lo. Sangkhuma leh phone vela te pawhin min rawn sawm tak nain ka zui ve lo va. Chanchin ngaichang ka nu nen kan thut dun ran laiin U Lalhuma leh Pu Taipuia ten lo lut hlawl a, Gospel camping atanga chhuak chiah ve sin rui leh chhar tawh. Mi bo in zawng ve dawn lo em ni? Ka nun a tih chuan U Lalhuman chhuatah tiang a paih a. In bo ve palang nangni chu haw ro min ti, mi bo an awm a zawn ve kan tum apiang min haw tir bik ziah, U Lalhuman a tih laiin Pu Taipuia'n, Zawng ve suh un ti chuang hleinem, in tinah lut ula, a lo awm reng em enkual rawh u, a lo awm hlauh chuan min hrilh vat dawn nian ti nih kha, ram hnuai zawn ai chuan khaw chhunga zawn chu nuam zawk daih ang chu, a lo ti ve thung a. A nih leh lo kal rawh thlan mualah zawng ang, U Lalhuman a tih leh chuan, A ni hi thingkungah te lo inkhai tut ang e, Pu Taipuia'n a lo ti a. U Lalhuma chuan a melh rulh a, a ke pen pawh tawp chawt mai. Chutiang a ti ngam lo zawng mai mai rawh u, ka nun a tih takah chuan muang changin an chhuak a, kei tak pawh min rap riau mai a ni. Nilengin chanchin kan hre lo va, tlaia eirel pa ka nu vaihlo zial sa ka ṭawn a, inṭhut hnaih viau mai la kan inbe khat khawp mai. Khua thim dawn ruai tihah ka ning deuh chuan ka sawi ṭhai a, chutiang hlau rual kan ni lo, ani phei chu rawn leng khat si, eng emaw awm se chu i pa lo haw daih tawh ang, a ti pang pang nain tih ṭhaih nana ka en ngai ka en reng takah chuan, Enga tinge i en ngai i en reng, ṭawn mai mai rawh hmanhmawh thlak, a ti a, ka en ngai ka la en reng tho va. A hlauh theih nan tukverh lam en reng chuin ka nui vur vur phawt a, a rei hnua riin ka nui leh a, ka mit pawh ka khap duh lo. Lalremmawi eng ei hriat a, a tih leh pawhin a thusawi chu hre lo ang maiin ka awm a, Setanic Niki chanchin a hlauhawm zawngin ka sawipui nasa bawk si, tunah bo leh nghal. Ti thuai thuai rawh, a tih leh lai te chuan ka nui lui kur kur a, ka melh ngai ka la melh reng bawk. Oi ka ning lutuk tawh, tih pa ka sam a rawn ṭham chiah chu. In awm em? tih riin a zui a, kawngka zawnah ka ṭhu bawk si. U Zira rawn lut tawh chu exer in lak zawh ka lo kal leh mai ang, tih leh chu a rual a. Min thlah rawh! Ka tih ve leh ka nu pawhin rang deuhin min thlah ve a, a hamhaih ve deuh a nih hmel. In awm em a rawn tih te chuan min thlah nghal mai tur alawm. Ka sam tuai mawlh mawlh pa ka tih chuan a rawn luh hnuah lawm luh min dil chauh. A thu hrim a, nang pawh khatiang thil tul lo tih ti ngai hleinem, vawikhat ka khak che khan duh tawk mai ta che, vin deuhin a ti hlak hlak a. Nula uai tawh ka nun min kek lai kher min rawn hmu fuh a, ka zak lutuk chu ka lum pup pup mai a ni. Darkar chanve hnu vel chuan message in, I nun a va zo tawh che em? a rawn ti a, va han ṭhing tak. Zak viau mai la, min vaw lo, ka tih ṭhaih a hlauin ka sama ṭham a nih kha, ka ti a ka insawi thiam zung zung a. Ka pan ka nu rawn biain Setanic Nikian hmuh tawh thu rawn hrilh hnuah U Zirbawnga pawhin a tlai laklawh tawh em ai zanah ka lo kal ang a rawn ti a. Ka pa pawh rawn haw thuaiin U Lalhuma leh Pu Taipuia ten khawchhung an hmuh thu rawn sawi a, nilengin an lo zawng dun ve ngat ngat a nih hmel. Nimin tlaia pa nen an inhau a, a rilru na tawm bo a ni awm e. An hmuh chuan ka haw dawn chiah lo ti ve a, a nu leh pa te hian an ngaihtuah si, kan zila kan rawn haw san a nih kha, a ti charh charh a. A thi em lo chu ka rilru nuam huai mai, a nu leh pa te rawn inthlahrung leh khawp ang. Zana u zir bawng a lo kal chu bawr khawp mai. Hna ka la thawh peih loh avangin thutthleng seiah ka thu thluang duai a, inthlahrun hmel deuhin ka ke lama rawn thu ve a. Zanin chu ka nu zawkin, I va bawr ve, i pi bin la darin chawhmeh lo pe che em ni? a ti ve mial a. Ka lo ken sak zawk che u, a tih hnuah lai deuhin, Heh, a ti a, min rawn en rualin ka hawi sawn a. Zanin kher kher chu boruaka a la niang en pawh ka en tha ngam lo. Amah lah chu fai sar leh nghal a, mu nuamin ka en loh pawhin hmel tha ka ti. Keimahni maw? Ka nun a tih leh chuan, Umm, tih ringawtin a chhang a, a ruka ka tlawh zauh rualin a che zawk a. Aw, a ngai hleinem, chawhmeh te chu helamah tam asin, enge min lo hawn reng reng a? Ka nun a lo ti leh luam a, a be tha tawh lutuk hin bula awm reng mai la ka awih lo, ka chhuah chhal rum rum tep a ni. Chawhmeh ni lo, tih pahin a thil khai lai pakhat zawk chu ka nu pe a, ka lo thlir ve reng a. Ka nun a phawrh chhuak chiah chu kan phu deuh zawk a, kan nufain kan au duai lo chauh a ni. Kawr min lo hawn tihna maw zir thianghlim? Ka nun ring leng lawnga tih chuan ka hre lo der a, a aw ah lah phur tih hriat si. Awi ke kawr a la chhawm zui, a aw ki ngai chiin a ti leh a, phone ka lo bih daih a, ka zak lutuk chu ka ke hnuai za mer mer mai. Mawza chhah deuh hi Pu Dite feh mawza tur em ni? Phur deuh hian a ti leh a. Pakhat lah in, Aw ni e, a ti lawi rut a, i pu te ti tawh vel. Rem i va hre ve, lawm viau mai la thlawna lak chu zahthlak ang a, ka pan a lo ti ve bawk a. A, zak duh suh, U Zirbawngan a tih chuan ka hnar ka hmet phui a, ka nu leh pa te chuan an hnar der ve chang chang a. Thil pek chu lak tur, thil pek an lak loh chuan a petu tan a lawmawm lo, U Zirbawngan a tih leh chuan ka chil ka hak lek lek a ni. Tumah ka en duh tawh lo, an vai chuan ka zahpui vek. I va ti lawmawm ve, a man zat ve tal ka peng che ka tih laiin i duh mang si lo, thil thawn pek han dawn tawp mai chu zahthlak rum rum alawm le, kan mamawih hre ropui si, ka nun a ti leh lang lang a. Ka pa nen hian kan rilru in ang a, thil thawn pek hi kan duh vak lo va, Ka nu erawh U Bawia nen an inang chiah chiah, a ruk chuan nuam a ti viau ang. Ka pa zawk erawh inthlahrun ka ring, kei pawh miin thil min pek chuan ba nei angah ka inngai tlat zel a, ka pa ka chhun ve na lai tak a ni. Kan ha chhin ange, a tih hnuah ka nu chu pindan a lut a, ka pa erawh chuan phone a bia a. Ka nu rawn chhuak leh chuan, A lian deuh nain khawlum lai chuan ha ka nuam zawk ang, kekawrah hian ipte a awm tel bawk a, keini ang zuk leh hmuam ti tan chuan a remchang lutuk, a tih chuan ka pa pawhin mawi tih thu lo sawiin U Zira hnenah Setanic Niki chungchang chu sawi thuak thuak a. Buaina siam reng mai an tia kan han leng chho ve nge, tiin lawmthu hrilh nawn leh hnua chhuak a. Khi mihring mak zia khi chu chawmhlawm buaipui ngai zawk a ni chung hian a nu te hi cho ur ur reng mai a ni. Aizawlah home a awm rawh sen tih laiin an ngaihtuah bawk si, fasual nei hin va han khawngaih thlak tak, a tih hlak hlak hnuah nem deuh zawkin, Ka inthlak anga thingpui kan lum ange, a ti leh a. Nu mawl mang ve tak tih takah a rilru la hmin lo se chu thil pek pawh hi la duh kher lo mai thei a, ka nu hmin hneh em em danah hian ka pi bin la dari zeizia ka hre chiang tial tial mai. Pindana ka nu luh rualin ka ke na lai a rawn khawih a, In x-ray tir em? tih pahin a ipte atangin a tuamna tur a rawn phawrh a, ka mal chungah a rawn dah a. Chutiangin kan ti ve ngai lo, Kalvari leh ka pi bin la darin an zu ta dam mai ang, ka tih hnuah Remsiali nen vawkin kan thawm tha ang i ti ni maw? ka ti leh a, en pawh min en lo hian a nui ringawt a. Hui ham! Ka tih rualin inkhua hi nuam ka ngaina, lo zin tawh chuan cham reng ka chak thin, a lo ti zung zung a. Chutah ka lam lo hawiin tawi tein a nui a, I va hmel tha ve, a tih leh chuan, Hm! Tih pahin ka lai lutuk chu ka hawi sawn daih a. I thil tur zingah hian i ke hnawih tur a awm tel ang, tiin a ipte khai lai chu ka mal chungah a rawn dah a. Kei pawhin nuam ka ti ve tial tial mai. A inpe zo sawt lutuk leh min duhna lan chhuah tir ngam hi mak ka ti zawk a. Kan boruak a hahthlakin a buai niai nuai teh reng nen, mipa tam tak chu ni se hetiang hian an ti thei lo vang. Ka nu pawh rawn chhuak leh tawhin thingpui a lum a, I nu ten dam maw, inkhua lum ve em? a ti luam a. A phone ri reng chu U Zirbawnga'n banin keimah min rawn pe a, ka pi Bin Ladari lo ni. Ka pi Bin Ladarin a lo phone che nih hi, ka tih chuan lo be rawh a ti ve mai a. Hello, ka ti chu i nu awm lo em ni? a rawn ti nghal ringawt a. Awm e, thingpui a lum a, ka tih chuan lo phei rawh se thil hmuh tir tur ka nei, a ti a dah nghal daih a. U Zirbawnga ka melh a, a phone a lo en daih a, ka pi Bin Ladari pawh hawn sak ve ni ngei ngei ang. Ka nu hnena ka sawi chuan, Thingpui inzawhah minute 15 vel lek ka phei ve zuai ang, phur tak hian a ti a, a sawipui vel chak tawh ni ngei ang. Ka pa chu awm se kal ngam dawn loh nen, hmeichhia hi chuan upat lamah pawh thil thar kan lo lawm a nih hi. Thingpui inzawha ka nu chhuah rual chuan, I lo hawn sak ve tihna mi? Ka ti nghal a. I nu leh ka pi ni mai, Kalvari nen. I pa kha hawn loh ka tum zet nain pathum chin awm sia ka huphurh ve zia aw, a ti a. I inseng hnem ngawt ang, ka tih leh chuan, A to lo, khawlum a hak tur an ṭhui chawp a nia, a ti leh mai a. I nu khan min la haw deuh emaw ka tih vanga lo hawn ka nia, a ti tak nain ka rilru hah a hlauh vang a nih te ka ring. U Bawiha kal nana pawisa ngaihnem zia Nutei bulah ka sawi a, Nuteiin a lo hrilh chhawng ve leh a. Kan khawsak hi harsa ngai hauh lo nain tun tum chu ka nute ka tuakpui ve chang chang a, hriangin a awm duh hauh lo thung. Kum thum vel kan intuak chuan kan intuak ngah ve thei mai ang. U Bawiha pawh hmanhmawh lo turin ka hrilh vek tawh a. Sawrkhar hnathawh lova pawisa khawlsa tam loh chuan thil tih zung zung thei a ni lo. Kei pawh Aizawla thil ka zir dawnin ka intuak rei em mai. Ka nute chu ngai tawh lo, ka tih chuan kan inneih hnuah bak ka pe tawh lovang a ti fiam thu a. Tak tak a, ka pi chu ka hawn ziah a, sawi tawh ang khan pathum chi in awm a, nangmah chauh hawn bik reng chu nuam ka ti lova, an awm ve reng zel sia, a tih hnuah hetah hian i ke damdawi a awm, tih pahin ka mal chunga ipte chu rawn kawk leh a. En ka tum laiin amah zawkin a rawn hai a, damdawi chu la chhuakin ka lo tuam sak ang che, a ti a. Ka ke chu la kangin a mal chungah ka dah a, a la vung a ni maw? Ka ke tuamna phelh pa a tih chuan. A vung rei leh ngawt ang, a na chu zia tawh, ka lo ti a. Damdawi a hnawih laiin keiin ipte chhunga mi chu ka lo en a, a sawi ang tak tak khan a vaiin a tuam phui vek. Ka ke a damdawi hnawih chuan min hip vang vangin a nuam phian a, a kut a dam bawk si, Kalvari leh ka pi khawih ai pawhin nuam ka ti zawk. A la na em? Damdawi chul rual pa a tih chuan. Na e, ka la rap tha ngam reng reng lo, ka ti a. A zia lo hle mai, a ti ringawt a. Chutah a thil min lo hawn intuamna chu hawngin ka en chhin a, kawr ni awm tak ka khai kan rual chuan bawm pakhat rit ve deuh mai hi ka mal chunga a rawn tla a. U Zirbawnga chu lo nui hawk nain min en duh lo reng reng. Khawlum lai hak nuam deuh tur kawr fual a lo ni a, ka nu khan a kawr kha a thawl viau a kei chuan ka ha tawk em ang chu. Bawm chu hawng leiin ka sana awh deuh thin, ka intuak anga ka la lei ve ang ka tih thin ang kha ka hmuh chuan ka phu deuh zawk tak tak a, i phu zawk ang a tih kha a dik khawp mai. Oi what a very surprise thing! Ka ti hluai a, ka kut nge sana ka khawih tawh hnuah pawh ka la awih lo. Hmeichhia hi chu kan awh zawng pe na deuh deuh chi kan tam si a, kei pawn u Zirbawnga min pek ang sana hi chu ka awh rukna rei tawh. Rangka chak rawng niin a hmai dum thung a, a man pawh to in ka lei ngam ngai lo kha a ni. Sana chu min chhuh sak in pakhat a la awm kha a tih chuan ka en leh a, chapal a ni dawn tih hre mai la phui tawk in a tuam tho va, a bel thuah chup a, hawng tur pawn beih fe ngai reng a ni. Chapal kaih ka hmuh rual chuan Engtin nge ka bun tawk i hriat a? Ka ti nghal a, ka bun chhin lova ka tawk ka ring vak lo bawk. I pheikhawk size ka hria, tiin ka kena chu min tuam sak zui mawlh mawlh a. Oi naktukah lawmthu sawi na ni lu ka meh sak ang che, ka tih chuan a nui a za viau mai. Ka duh lo e a, tih pahin ka kut a rawn la a, sana chu min siam rem sakin min bun tir zui nghal a. I va inhmeh ve, a ti a, ka chhip a tuai zauh hnuah ka kut bawk a rawn vuan leh a. Bur i chah teuh bawk sia rilrui ti nuam lo, ka tih chuan, Nuam rawh se, ka duat che lawm, a lo ti a ka vir muai muaiin ka hria, thli chu thaw se ka thlawk chhuak daih thei ang. Kawrfual leh chapal chu ka khung tha sawk sawk a, ipte chu min lak sakin a bula dah hnuah ka kutah bawk a vuan leh a. Min en ran chunga ka duat chei ti em a tih te chuan ka zak. I lo hawn hnem lutuk a nuam lo, nuam lo ka ti tak tak a nia aw, pawisa pawh nei la nuam ka ti chuang lo. Ka ti chu lo nui hawk a, Sangkhuma tih der ang aw a ti daih a, a sawi duh loh zawng hi chu sawi luihpui theih loh reng reng. Ka kut ka laksawn hnuah tih tur hre lo chuan ka ke na lai bawk a khawih leh a, ka nu te lo haw hma ti deuh aniang chu, ka ke dawm reng chung chuan rawn kun hnaiin ka hmui a fawp a, ni dang angin a ti keuh tawh lo lehnghal. Thutthleng khata thu kan ni bawk a, min hnaih zual zel a, ka ke na lai nem nat deuh rual a sin zet a, Umm! ka tih chuan a inla hrang vat a, a ki sang si. Phawk zeta min en chung hian, Enge cooker siri ang deuh kha? a ti a. Ka ke! ka lo ti a, hrethiam mai lo zui a, ka ke en rualin min thlah ve chauh a, a hamhaih buai vel chu a hmel zawng zawng nen naupang ang mai a ni. Min rawn hnaih pahin ka ke nem vak alawm, ka tih leh chuan a rem lo em a, a tih hnuah ka tihpalh sorry a ti leh hnuhnawh a. Inneih chungchang sawi hmasak i tum tawh si lo ka sawi hmasa mai ang. Tun ang reng i ni a i nih zel dawn chuan neih che ka tum a, rilru siam fel ka tum vat ang. Thu tak deuh a ka tih chuan min rawn en vut a. Tak tak, rim ang lo hian a ti a, ka thusawi chu awih lo a niang. Ni tak tak e, kei chu thil ka peh hel kual ve vak ngai lo. Ka tih lai te chuan ngun thluk fahranin min lo en a. Puitlingin min hrilh bawk a ka tana tha tur an sawi reng a. Ka tih leh chuan min rawn hnaih leh ruak a, ka ke na tih hre chhuak lehin a na em tih pahin a tawlh let leh sawk sawk a. Dimi ngaih lai tak, kan thut dun that theih loh lai takin thu lawmawm min hrilh a, a ti chu ka nui duai a. Awi zanin chu boruak ka hak leh tep zel, u zir ka thi thaks. Ka ti fiam thu a, ka nawm dan hi screenshot theih se ka ti. Maski thih hnua tih tak zeta ka hlim lehna hmasa ber ka ti ngam sak. Min nei tum ve chiah a, i thih nghal thak sin, a tih chuan ka nui uar uar a. Zanin chu a thil min lei sak te, ka nu te thil tur a lei sak vang te pawhin ka hau lo. Hman atanga tih chak tawh ti thei chiah a, rilru hlim deuhin awm ve rawh se. Nuam i ti em mai? Ka tih leh chuan a lawm nang khaw mai dul ka lo ham, a ti a, a mitmeng a nung sar reng mai. Ka nu rawn let leh hnuah haw a, kan inbe zui char char thung a. Dawrah mi ka chhawr tho a tun tum chu ka cham rei dawn, ka haw san phal rih lo che, a rawn ti vel a. Kalvari pawhin, My friend, u Zirbawnga'n thil tha deuh min lo hawn, a rawn ti bawk a. Kalvari tel lova keimah chiahin thil thar ka neih chuan u Zirbawnga'n nuam a ti teuh lo, unau ang maiah min ngai a, chu bakah a uikawm hran lo. Amah en tawp hi chuan a nelawm loh viau va, a rilru thain mi tanpui a peih viau thung. Zingah Sangkhuma lo kalin ka thil thar ka lo hmuh chuan phone vela nen engmah kan dawng ve lo, a pawi lo mipa chu ngai ve lo, a ti a, lungawi lo hmel pawh pu lo. Nimin a invak kual nasa sia zan a i hlau em? I dawi ve ropui sia. Fiamthua ka tih chuan, Ve che, ka dawi tawh lo. Thla hrang fim ka en te hian ka hnuk a ulh daih zel, a ti a, kan han nui dun leh rih a. U Zirbawnga'n min lo phone in Sangkhuma awm thu ka sawi chuan, Nakinah kan tih der dawn nia, engei an? a rawn ti a. Ka ngai reng, ka tih chuan, Ka nei chak tawh che, a ti nghal ringawt a. Min han hne leh si vaih teh aw, min hnawh chhuah pawh tum la ka chhuak dawn miah lo a nia, min nei chak aw tawt bawk a, dam chhungin ka uap dawn che. Ka tih chuan chutiang mai mai turin nupui atan ka sawm lo che, a ti a. U Rinchutan, U Zirbawng, Dawnfu hi sik ru mi a, a mawng tam vual tut saw ran nung sehna ngei hnathawh, a rawn tih takah chuan ka dah daih a, a bula Dawnfu a ninhlei ngam loh nana sik ru leh tawh ni ngei ngei ang. Engei thusawi kha a awmzia? Sangkhuman a lo ti ve bawk a. Pasal ka nei thut mai thei ka tih chuan ve lutuk a, ka ngen tlat dawn che, duhdah zet hian a ti a. Ka pu nen thil kan sawi dun a, ka pi bin la dari dawrah ka kal lawk ang ka rawn hrilh leng che, tih leh thaw rual a. A kal dawnah pawh, Hei, pasal nei ngai lo aw, min kawk va chung hian thu pe aw zetin a ti a, mipa mah ni se, amah chiah nih chuan a thla muang ngai lo reng reng. U Zirbawnga lah chu chhunah a rawn leng hreh ve deuh va, lo len a chak bawk si. Chhunah chuan Kolasib a awm ang tho ka ni, te rawn ti a. I ke pawh na se hetah chaw lo ei rawh u, a ti bawk a. Nuih liam vel mai mai chungin a eng ka la chhuak a, bur leh bur a bel mawi tur kha ka la bawk a. Maski hming ka hmuh chuan ka inthiam lo deuh, mahse, ka bulah a awm tawh lo va, hmalam ka pan loh chuan Kalvari sawi ang khan keiman ka tuar zel ang. Ka nu vaihlo zial lai chu ka en a, U Zirbawnga nei a phal tawh bawk si, ka hlim leh thut tawh leh nghal a, ka nu awm hle hle lai te chu ka piai vak chak. U Zirbawnga nena kan inkar buaithlak tak te kha bo ve hret hret a, ka dam deuh tawh tak tak niin ka inhria. Chhunzawm leh tur.